hey voin chu Amazon atanga thil cha pathi alo thenga ni ma da ka vlog en kha chuanin in hre mai thei pathian zara kan dama poisa ka nei ve huna chuanin Amazon atangin thil ka cha ang ka ti pathi mo a pakhat jok pakhathi chu extra ania chu voi da hena ron thenga ni aron thenda bon ni za thak ro pui kalko a hanin delivery boy ne hang kanin muwa kanin en deu hru dada mur parcel ase ka tia ha chani ka parcel kha lo keng tel he chu chanin kong lai ta han ding mi bike kha park mi ai lan mi kha tiang vel kha ani chuan hemi hi hei pani unboxing tur ka nemo hemi video hianin hemi zok hi ka unboxing ma sang chuan engwanga cha nge ka ni le ka man tang kai na tur ang chi te po kan soi hal do ni tin unboxing hian in return le du takin heti ang chi hi ti chet lo tur ani chuwa chonin he ta hianin kan ti de yang mo heo tak nya mo ring rule a thumbnail tur seal cup mai hey hey enge theng ami bel ami kami kha tu da kan en leang window blinds chi sang sang quality thasi nal si hianin office le room eng room po atilang changkanga aesthetic feel ambience thattak le vibes nuam tak min pe in chunga chei hle ani in decor te chuan aizol kho chunga an customer te chu an omna hmuna an panchil theya free installation anti sak theibok ani in decor te hi bungkon sainuni sailo memorial school bula an oma andora hian window blinds te hi in theibok ani tin man taka room na le changkang du tan vinyl flooring anti theiboka vinyl flooring a hian free installation an kalpui bok ani Shethiang du tan WhatsApp le call in hemi number 6909097322 a hian biak po thei reng an ni han nice van lian ro very nine hi enge kan ti chuanin ka gym bag ani chuanin hemi kherri ka chana chan chu heta hianin a san pa in pheikhok da na tur hey shoe compartment kha vele thap mai ani hi a tha ka tiamo a chan chu vaira ma hi chuan mo pon lama kan pheikhok bun thin ang chi hi bun lu hin phal lo thina jima hian chuan chuan pheikhok a san pa in ron keng room in tia chuanin chumi wangte po chu nia hemi shoe compartment a san khera om hi kan du na chan chuanin he thili atlom em mai ani zangaman lek ania zangaman lek atlom lu tuk ma se zangaman ania ma se hei a quality hi a tha chuanin Amazon a hianin thil tlom tak quality tak hi leitur omani chuan heta hianin a side pocket a om bokamo hei po hi enge ka phone te mic te earphone te dana tur ania chuanin a main body a hianin enge ka da don ti chuanin ka gym belt ka da thin don ani tin face towel te water bottle te ka da thin don ani hei gym hi ka kal na sa chho le to mo chuanin gym accessories hei gym bag te pathian zara nei vele theita kalom ve khop mai na tu jing atangin kamhang tangkai hal don ani tin sel na hi ngai poi mo turania chuanin ka sel na sel tura ka be na jin ko a hianin he gym bag hianin na sa takin phur na min pedon ani na anda satang ro pi khop mai ti chuan tuna hi unboxing ve leang hi enge ni in rin le hi po hi gym ka kalna atana tangkai tur tak mai ani ya ka vlog na atemo chuanin kan cha ve top mai ani heta tang he kan hong lenge uluk deuh hianin unboxing amo ASMR unboxing ang ha chu ka thiam chuang lo ni ke ma hian ama ro chu unboxing sem mai hi chu an ne so ve heo han quality what the very quality hi enge kan ti chuan selfie S5 selfie stick tripod stand hi asan zong chu fit nga vela sang ania Amazon an zia dan chuan mo Amazon atang thawin ka cha ani hei in huang hian jima a hun top thei don ani hei ka du na chan chu jima ka workout hianin mi lo lak lok theim
hi ka ti thina ni a in thla hrun om ve a chan chu an mani buai he an buai to thin chi mo chu wan chuan in he thil hi a om hnuah chuan in tripod stand fit nga asang ten a om ve to panga chuan a in thla hrun om to don lo tin vlog te pawh kha a hmu nom to chho to don awan rit thana lal ve nge om ziu nge lo be mo engma om to lo ni hi a khai a build quality wa han thamai mai ve he selfie stick hi ngor o ka ti chiang heo ti che mai lo we awan smooth re ve rin a in o hei hi kan hmu he ten a her kwal thei mo chuan in hei hi heo wow this is so good he te her tur chuan hei hi ti hian a ron chuak le chi anga ti hian ta hianin phone kha ti hianin a man don van tha don em chuan hei hi hei hi a her thei ni hi ti hian a her tai thei a tha e chuan hei hi he ti hianin a ti kwal thei bawk ani chuan hemi hi a ti tai thei bawk ani hi helai te hi heti han ti lu deuh chuan kha a tla mai ma se ten ka han ti chho deuh anga ti hian kemani du da eng kemani du da nang engel ta khan ta kan her tai lenga ti khan a tha hle mai chuan hei hi bluetooth among thei an tia one u bluetooth remote an tia mak reu hei bluetooth a phe zeu mai bluetooth among thei don hi a tha reu khop mai hei hi aman pa ngai chumo cheng sang li ania ma se amazon atangin cheng sang ni velin mi ha cha ta khale chiang che to lo chonin a tripod stand hi en tia ti thak tur nge unlock on wow awan sial mai ania chuanin engtin nge ati chhodan tuna kan en leang hei handheld stabilization hei ten hanti kwal vel don pon a smooth to hle mai khai awan tha em tripod stand ania chuan hei hi engtin nge han ti heo khai ngor unlock lock a india chuwang chuan te ti pop tur khani kha tha hle mai hi a hon dang ka thiam do hete ka ti chho mo wow heo fit nga sei ka ti do hai khai sei tha li mi ti hian in chhuat ka da ke ma hi chera ka thu ni khai selfie stand cho tha to hle mai cái gym vlog pom hmunam tang te hi chuan mo hei pathian zara an nei ve le hlo mai lom kher mai chuanin hede ti le char to ni hi ai lok ve thap ani hi a thare hle mai antenga hei hi mo hei ai ol sam de wati dan hi omang kalam mang thiam lo mai niang han ni le mai chuanin a selfie stand pe lock thap thei ni hi ti hian a ken kwal thei boka a tha hle mai hi no hi mo ti hian in in unlock ti hian in unlock ti khan man thei chi hi ka van buem ti khan man thei chi ma se hi te ka ti chuanin ai lock va bui thak ai lock mo ko ti yam ji lock in the box fold the handle down to lock the rotation heti na her kwal thei mo ma se hi ti chuanin a her kwal thei lo kha zo kha lo ni kha what a very good nice to chuanin ka vlog pom mu dom le to don gym kal chak to le to hle mai na tu jin train gym kal le to mo chuanin room chunga han vlog vel nan po hian hei ka mang to do ani ti khan tun tuma kan unboxing chu kan lo zo le ta der mai hei gym bag ka gym bag an leng don emo
kan da chi lang yo ka gym bag kan ling don nge don lo ling chi yo ling don gym bag he mo chai kan cha so lo we ti hian in fight lazy lifelong te ni he lifelong brand ania ing brand nge po zo lo ma se to ma tha ka te ati zong kha ni video này game mule theo đó nhá be different be unique be exclusive stay away from drugs alcohol and tobacco zule muam zule drugs de la win tring nan him te kinam han thaya ko vel po du to kin chen thaya